hei tuna hian zing lamdar bor vel ania hei hetilai kan hma hian 125 bike kha kan fa hian a awma hei zirtianna nei lok ton ni hei a pian hmang chu ni mai a ti chuanin helai hi ama break anung break adana kha ani la mai ta 125 tiang kan shet la kha ni ta hei lan dan chu ni mai ta ti chuanin hei a han on chin tai la ta hi neutral sign kham ta tin gear 1 2 3 4 thleng om ta chuan hetlai te hei a horn ten ta tin headlight te tin hetlai a self na khani la ta chuan a hmalam pang hi en le te la hei headlight pawh eng tha khawp mai hei na ching khan dar som pakhat vel khan kan khal chhuaka kan khal hi nom khawp mai a clutch om lowa mar chu gear hi om ve la thung ta ka hre thu tuk lo amar chu kan hre thei china chuan hemi hi enge ne yin soinan ka hre thiam chi lo ta soinan tak kha chu mar chu gear li thleng om ta a chak tha khawp mai a nal te pawh ngam ta tin thil ri te pawh hi phur hnem thei ta eizon nan a thaw nan hian an hmang na se em em a phur ri thei ni ram kal nan chuan a thal tuk ani tiang bike hi saitang khan clutch om lo ta gear kan thlak topa chuan kan na tlan chhuah du lo chuan brake mechanism mai ta a khal pawh nuam nakina rem changa lungbun kal nan te mo chhuar lung kal nan te mo haw tur te kan na hriat chuan ka bike ni lovin hemi bike hian motor vlog kha la ron le kan tum don ani tin a backlight lampang te pawh en tai la hei a backlight lan dan chu hei hi na mai ta ngatinga jing dap ni bor vela video hi non siamin ti mai thaya tuna hianin hei kan health and wellness center a nau ve an om meka ala nei mai don hri lawa nga pain video hi kan non siam ani deuh ber mai ni in lo hmu du ta ken bike dang dai le bike thatak ni achira kan khal china nalangam khop mai khal ponon ngar kan start chinang ari kan no shedo ta ken ari chuan off le top me ta an explain vela i khal to thenam la khal che lo nalangam na chan chu an soi dan chuan a ke hi hei tire hi eni la a te hei cycle lang do khanin hei a te a lian chuan in enge a lian ai chuan a te hian nal hi angam do a chuan in hei isayang kan scooty ang do in clutch ani lo ma se brake ani a ma se gear ani te thunga chuan in hei tuna kan omna hi Myanmar border ania hei aman po hi a to vak lo ni sing levelin athar hi India poisa in a complete ma se Myanmar poisa chuan in nuai tling le dai tling vele de ya hei a kick start na om ne mo hei a kick ve thei a kick start na tero cha hei brake khan ta chuan in hei hi azang kluk don pon inra khal zung thei an han china pon kan kan thei me lo tero khatiang do khan hei rit thi angam em bok hei ma hei lai hianin da theu theya tiang khan mo ani le hei shem hei
เห็นโบสถ์อีไรเฮีย a company ming ani À. ka ding do mai hey อืม R15 tiang vel do mo V310 India tiang vel lang do kana a company ming ani ka ding ve do จอนอะไรให้ตาฮีให้เป็น wellness center กำปังขันตาตอนนั้นให้นาเวนอมแม่กะกันหันจางล็อกนี่จนซ้อลายนี่ซะ chan Sao? rồi mà ซ้อลายเดเวเวซะ ฮบายคาเนตาจอนเฮดไลน์ฮีกับควอการไลน์ฮีมั้งไลน์กับควอการเนื้อมาเส้นไหนกันนะให้ชู à sản tay ฟันนักหุ่นฟันนักหุ่นในตัวเราง่ายแต่ละจอนให้สิกเรื่องกันไอเวลานี้คือน้าในตัวนัดชกไม่โดนนะว่าจะจอนให้ชูให้จริงสักขบไปมานี่อดล้างให้หุ่นวัดนี้อ่ะจานะไปจอนทำทะลุมหาเราจอนอาวัดขึ้นตาจอนให้ใจฟาดถึงหินหัวไงฮีไว้น่ะคิดแต่อารมณ์กันหันล้านี่อาจุงจะเป็นกันพอยะให้ใจนี่อดล้างให้เรื่องมันเส้นแต่ใจมวยน่าเห็นกันดูวางเงินกันหันปูวังอันนี้เอ็งป้อนนี่เสคติเดียวจงข้าจากนี้ 1 to 5 บีเจียนะหุ่นกันหันไหนไทยทุนนี่ใช่ไหมแล้วก็น่ะให้มีมังอะมอเตอร์วล็อกกันน่ารอนไหนดอนเนี่ยคิดเต้นจะว่าอินบาย